Ka hmar arsi bung 18na. Daniel, i thiante khan min lo melh zeuh zeuh a, an phun sep sep bawk sia nuam lo e, an chhuak deuh che nih kha. Sawmtein a lo tih chuan ka va hawi ve leh kher a, aa engah mah ngai suh. Ka thiante ni hleinem, kan inhre tha ve a, chu zawng chu. Puar deuhin ei la min ti lawm a ni mai tih leh sup hang tui tak chu hawp ka rual bawk. Hetiang hian titi zeuh zeuh pahin kan ei a. Midang awm ve te lakah pawh ka inchhuang ru hle, a chhan chu Sawmtei hmel thatna hian hmeichhe dangte chu a khum tlat a ni. Mimi te thian ho chhuak ta khan hmun dang pan lovin Mahlimi te in lam an pan mek a. An titi kar lakah Mahlimi chuan Aizawl khawpui mawi tak chu a thlir leh vang vang thin a, enge ngaihtuah te erawh hriat mai thei ni awm lo ve. An va thlen chuan Pi Siami pawn a lo be sawk sawk a, sikri an kil zui sap sap mai. Rei vak lo titi pui hnuah Pi Siami chuan a mut san ta nih kha. Awi kei chu Daniel-a kha ka ngei tawp, Pi Siami mut hnu lawkah pekin a lo ti nghal. A bialnu thar chu hmel pawh chhiat loh kha fel hmel si Sangbawiin a lo ti ve chu. Pekin a va melh rum tak. A hmel tha bawk lo e a, light khan a zir em a lang tha mai mai nih kha. A hmai lah kha thla bial zan a ang si makeup hlangi ni ringawt. Peki tum hmel chu enin an nui hak a. A hmel chu chhe lo, mahse makeup a uar deuh khan a ti chhe lek lek zawk a ni, Mimi'n a lo tih chuan. Dik chiah, hmai kawn chei i nih kha hmai kawn chei dik tak khatiang kha. Min che bai lai te khan ben khuk luih ka chak zia chu a. U Daniela melh dan vel leh a chawi dan te kha ka pawi a sawi vel vek pekin a lo ti leh chu. An nui nasa kher mai. Hmai kawn chei i pek panda leh tiin Sangbawi pawh a nui khur char char mai a ni. Mipa pathum te la inpek i thinrim tum hman mai chu fiam pahin Sawmtei kha an lo sawt ve zauh thin bawk nen. Mahlimi ka khawngaih lawm, a nui lui hram hram te kha ka mitthla cham reng a tiin Peki chu hnuk a ulh leh titih nghal der a. A ho em mai Pekpui ka duat tikhan hlim deuh lawm rawh se. Kan ta tur ni lo hi kan tawng hmasa a, kan ṭahpui chawk an tih kha. Kei chu ka ngaihtuah awm lo a nia, Mahlimi pawn nui sang hian a lo ti ve ta nge nge. Chu pawh ni se ka ngei tho tho, naktukah min kal bosan daih dawn leh nghal. Kal lo mai rawh, pek i hnuk ulh aw khur deuh te chuan an nuih a tih zat rualin ram pawna Mahlimin a awm bosan tur chuan ui tlang tih a hriat hle. Rei vak lo an tih tih hnu chuan hawn tumin an ding zui sap sap a, Mahlimi chu a thiante chuan chibai hnuhnung bukin a inkuah zui vawng vawng bawk. Liamna tak tuar chungin hmun hla tak a i awm dawn a nia, zuk in awm dam mawlh ang che aw, pekin a ti chu. An beisei piah lam a ni. Hmeichhe hnuk no tih takah an ṭah nuih hak hlawm a. I ka aṭanga chhuakah chuan thuril mawi leh hnuk khawih ber a ni, ka lawm e. Mahlimi pawh mittui parawl ṭeuhin a nui lui bawk. Duhsakna thu mawi tak tak inhlan tawn mawlh mawlh pahin a inmang ṭha zui ta a ni. Ṭhiannu a vote siam u ve nghal mai ang hmiang. Mahlimi nui hmel chu Mimi pawn hmuh hreuh a ti hle mai. A ṭhiannu rilru hi ti nem zavang tia hlauh avangin a fiam lui hram hram a ni ber. An han mu chu sawi mai tur an haihchham hle. Phone thai neuh neuh pahin an han thaw leh hluai thin a, chhung lama hnawh tu an nei ve ve tih a chiang viau awm e. Thiannu ka ngai dawn hle mai che, chuan hlim than dar tih kha hming ngaihawm tak zawk a ni dawn a ni. Mahlimi nui deuh sak leh a tawngkam chuan a sawi tum tak a hlah lo tih a chiang mai si. Mimi pawn kuah tha sauh sauh pah hian an nui dun leh rih. Nangmah vanga mittui far khat pawh siang lo theitu mipa pakhat vang mai maiin I mittui luan tir tawh bik suh aw, tunah pawh hian hmeichhe chak tak i ni tih a hre tawh ngeiin ka ring. Chutiang hmeichhia chu i nia, chutiang chiah chuan awm bawk ang che. Mimi chuan a thiannu chu fuiin a fiam pah zeuh zeuh bawk a, rinai tak chuan Mahlimi pawh hmel hmuh a nuam. An rawn hlui ngaihawm deuh te an sawi chuan an hnuk a ulh titih zel si a, an chet chhiatna te an han sawi leh meuh chuan an nui ring ngam tawh si lo. Puan tlang an seh ngar ngar mai a ni. An nuih za zualpui a zia ta maw tiah thiannu nang anga thian tha dang reng reng hi an awm lo ania ka rawn haw leh hunah thil tha deuh ka lo hawn ang che Peki leh Sangbawi pawh Mahlimin a tih chuan an muhil hman dawn loin an inhria a, e rei ti ti tawh loin an inhnung chhawn ta nih kha. Hei nang kha tih ka hriat rual a, ka hawi chiah ka bek a rinawk chawk mai. Ka kat zui nak nak laia min rawn hnek leh tum chu a awmah ka tlawh vak a, thal chiang tak a ni. Tunge tih pawh ka hriat loh leh nghalin mi rawn hnek ringawt kha ka thin a va rim mai mai tak. Zawnga, tunge nia mi rawn hnek ringawt a? tih leh pan hnaih ka rual chu kan ri zui chawrh chawrh a ni mai e. Pawl tlak thla ni sawm zan a ni. AR lam mualah free concert chhimin ka kal ve a, Sawmtei hman lo vangin kalpui pawh ka nei lo. Programme a zawh hnua ka haw tur Jimny kawngkhar ka ban chiah tih a, khatianga min koh rual khan a kut tum a rawn thlawh nghal mai si a. Ka inring hman lo hrim hrim, tu phiangsen nge maw nih khang lan chu le? Police te rawn kal vatin min rawn ṭhelh bawk nen ka lung a la awi thei lo a ni. Duh tawk lo, engati in insual a, in rui ni lo maw? Patling pakhat hian min melh tawn laiin Police ten min dawm bet bawk. Thil awmzia ka sawi lai chuan kha pa kha mit tenawm a nih kha. Ka thiannu nen a ingaizawng a, a mutpui a, a khawih chhiat hnuah a then zui leh nghal si. Mipa tenawm tak a ni, hmeichhe zaumna ti bawrh bangtu mai nih kha. Chu pa thusawi chu ka man pha lo vai vai hle mai. Mi tam lai ni bawk nen tawng ring vak lo mah se, chutianga min puh chhe lutuk mawlh chuan ka thin a ti ur zual. Ui cho pa, tui thiannu maw ka mutpui, ka tawng ring lem lo. Vin zeta ka tih rual a, chu pa rawn khaptu hmeichhia chu Melissa i ni. Sir, ka kalpui ange, a zahthlak em mai. Chuan, i gentleman lo hle mai Daniel. Melissa-i chuan min lo la ti ngam a. Gentleman a? Nang khan gentleman i phu thlawt lo tih hre rawh, nui hul hak pa tiin Jimny lam pan ka rual zui. Nang kha ding rawh, tun nge i kal thei ti, tu thui nge i kal ringawt a? Patlinga bawk chuan min melh rum ve ta khawp mai. Ka kal leh din chungchangah hian tu thu mah ka la ngai lo, ka ti ve nghat a. Thinrim lai leh nghalin aw ka vin a min biak chu le. A khang lang che chuan tunge ka nih hria em, nang kha tunge i nih zawk a? Min van zah lo salh salh ve, man nghal ro a tih chuan police a ni tih ka hre chiah. E, police i nih vang a ni maw i lo pawr ve em em ni? A tha lo min an man teh u, tunge ka nih hre lo nih hmel. Ka hrilh ve mai mai ang che, kei hi Daniel Lalhlimpuia, Greyhound Construction President ka ni. Chuan nang hian jail ah rei min tan tir theih in ring suh. Vei nuih sak pa ka tih laiin kawl min bun tir nghal sawk sawk. I nihna i chhuang hle mai, jail chhungah chuan ang khat vekin in awm tawh ang a lo ti bung leh nghut a. Rei lo te chauh ka ti ve leh ngat a nih kha. Buaina siam an awm i lo, Police Gypsy min panpui mek laiin Inspector Zorema rawn thleng ve chiah. Sir, hepa hian buaina siam bakah min zah lo lutuk a, a nihna a hriain a chapo hle bawk, nichin a intih thu tehreng nen tunah chuan a kimki dui bawk sia, ka nuih chak hle mai. Zorema'n thil awmzia min zawh chuan tha takin ka sawi a. Ka sawi zawh hnu chuan kal tir rawh u. Ruih vanga buaina siam pawh ni lo a, manna khawp khi a sa tling lo. Mi insualna zawng chunga action lak kan tum chuan kan la seng chuang lo ang, Zorema chuan a ti a. Chu pa chu Sub Inspector Nunpuia a nih thu leh chawlhkar hnih liam ta lawk a rawn transfer a nih thu min hrilh bawk. Police ten tlan ta maw tia ka nau a rawn kal hlawk hlawk a. Ui tha maw an khawihna hman che em tiin min ngaihtuah hle tih ka hria. Ka tha lawm, i kal ve ni maw? Zorema nen ka entawn deuh hu a. Aw ka kal ve chak sia, Sir Zo, aw ka ti palh, u Zorema hi ka sawm tawp alawm a ti chiah. Sir tiin min koh ziah a, i farnu hian kan inneih hunah pawh Sir ka nih reng ka ring a nia, nui chunga Zorema'n a lo tih chuan kan han nui leh rih a. Zan a rei tawh sia, a vawt bawk si. Nanaui hi damlo palh ang, haw dawn a u hmiang, Zorema'n a tih leh chuan lirthei kan pan hrang ta a nih kha. Zorema nen hian ka inchen tawk viau a, Mizo mipa chuan pian nalh ka tih pawl tak a ni. A kianga ka nau awm pawh khan engtin emaw tak thlamuan rukna ka lo nei ve tawp. Karate leh Taekwondo black belt a nih bakah Judo pawh a thiam hle. FB leh IG a thlalak police uniform kima duty lai an post pawh ka hmu fo a, a inhmeh khawp mai. Hmeichhe tam tak zartu an tam dawn nen ka farnu ber kher thlang hi lawmawm ah ngai mai teh ang. Khatia police dangte awm laia ka nau rawn lan loh chhan pawh kha ka hrethiam mai bawk. Ka ban rek ding lama lo na riai riai chu ramhlim awm hi ka hrechhuak leh ta. Tunhnai hian ka hmu khat ta riau a, a dam lo nge mawni? Vawiin chhun khan a pa thih cham an hman ka ring a, an inbuatsaihna lamah chhuak hman lo niang. Zanin pawh hian a pa ngaiin khumah lo tap keuh keuh mai thei ni tih te ngaihtuah neuh neuh chungin mitthla ka ban rekna min tuam sak lai te, an ina pawnchhe hua min deh sak lai te kha ka hmu chiang viau a. Nang hi chu ka hriat chhuah fo tur leh ka ngaih ruk veng veng tur i ni reng tawh dawn a nih hi ka ti a, rei awm tawh loin ka inkhalh chhuak zui ta a ni. Kum thar ram tuk thla tawp lam kan thleng ve leh ta reng mai. Boruak vawt lutuk a ni tawh lo bawk a, a nuam tawk viau. Thla tir khan school kan sa zo tawh a, school thar a hawnna a bialtu mla thu min hrilh kha beisei fa lua lo mai la, a lawmawm hran pah ve hrim hrim a. Chanchin thara school thar hawn a nih thu an puan tumah khan company hming leh ka thlalak te a lang ve bawk nen ka office a mi rawn lengtu pawh a khat mawi tawkin an awm ve reng reng. Office lama rawn leng lut pawh a khat mawi tawkin an awm ve zeuh zeuh reng a ni. Hetiang a nih chuan project chungchang a buai vak a ngaih dawn loh hi. Sawmtei nen pawh kan la inkawp tluang zel a, hmeichhe fel tak a ni bawk a, ka nu nen pawh kan inhnial ngai ta lo. Kan inchhung khur boruak a zangkai ta bawk nen a hahdam thlak ta khawp mai. Solomon-a erawh ram tuk thla ni sarih khan thla li a tling ve tawh, mahse ka la pawm ngam chiah lo. A thawmhnaw chu ka leisak zeuh zeuh thin a, a pa David-a mawlh hi ni, buaina ral liana chu. A chang leh company enkawl ve tawh min dil a, a hnu lawkah peih loh thu min hrilh leh nghal a. AMC area pawna sorkar hna awm te la thawk peih si lo a, private school-a thawk ta ringawt mai nih hi. Sangtei erawh hi chu Solomon-a leh inchhung sekrek khawih bak ngaihtuah rih lo turin kan ti a. Bawihpuia hian leikang deuh sei duh chuan hna chu i zawng dawn nia, hna neih loh vanga inthlahrunna tur a awm lo. Daniela leh David-a an awm a, an nin sum an la lut thei tho a tawk lutuk ka nu pawn a ti nih kha. A changin ka nu dawr a nghahpui ve mai thin. Sangte inthlahrung deuh hian online hmanga sumdawnna lam a khawih ve a, tlem a zawng chu a la lut ve tawh hrim hrim a ni. Zankhat gym khar hnua ka haw tur chuan nula leh tlangval insan hleih ve deuh leng dun hi ka hmu a. Hmeichhia zawk te fel at mai chu ka va lawm reuh tak. Kalpa mipa zawk an nek vei khar khar te chu hmuhnawm reuh mang e. Ramhlim awm aiin a te ve leh chhawng. Inhmachhawn ta se mipa zawk hnute chu chen tawk chiah ang. An hnung lam atang chuan pa fa inngeih deuh te pawn ang alawm le. Chu nu chuan Ramhlim awm hi min hriat chhuah tir chiang hle. An ni ang em a insan hleih kan ni lo bawk nen tute mit emaw chuan kan inhmeh tawk vel viau dawn a ni tih te ka ngaihtuah ta mai mai. Hetianga Ramhlim awm hi ka hriat chhuah changa ngaihtuah zui veng veng chung leh office leh in lama ka mikhualte ti tihpui zeuh zeuh pah hian hun leh nite ka hmang ral ve zel a. Sorkar project kawng siam that hna kan thawk mek bawk. Ka buai ve thin em avangin Sawmtei nen pawh kan inhmu khat hle. Sawmtei hi fel tehlul nen ka nun hman dan hi hre thui deuh se chuan a rilru nain min ten ngawt ang. A chhan chu hmeichhe dang ka kawp lawr a, tisa nawmna ka tlan nasa a, bumin a awm tia inhre tlat lo alawm le. Ka nun hman dan hi kei pawn dik ka ti lo a, sim mai rawh ka tum chuang lo. Enge ni Lalhnehpui zan dar kua pel tawh. Paradise Land Hotel a ka awm laiin Hnehpuiin min rawn call a ni. Induh pa eng ei tih a a lo tih chu ka ner deuh sak. Rilru buai ruk nen mi biak ka peih loh lai tak a ni. Zan a rei tawh, mu rawh hneh i. A la hma e, tikhan min ko suh Daniel Lalhlimpui chhe lo pa nui chung hian a lo ti a. He tleirawl te hian min ngam reuh reuh mai, bialnu ka nei tih hre reng chung pawhin min be zeuh zeuh duh tho anih chu. WhatsApp a min biak dan te kha ka hre chhuak uar uar bawk nen. Lalhnehpui, ka hming pum te a min koh vel chu le. Min zuam sual ange aw kan ti ve ngat a, hah i hlauhawm loh ve e a lo ti chu fuh chho dawn riau. Maw, engei tih a? a lo tih leh chuan Hotel ah ka awm, ka dah dawn, mood a fuh lo bawk nen mut hma ka duh ka tih rualin a lo check tlak a. Khawi hotel ah i bialnu nen a mi in awm nge hmeichhe dang nen a lo ti leh. Paradise Land ah hmeichhia awmpui la hetia ka biak che i ring a mi hneh i mu teh mu teh. Ka thaw zui hak bawk, zei thei sia ka lo kal ve dawn a lo tih chu ka harh deuh kawk mai. I ngam leh ngam loh. Tih tak tak ngam loh tur an sawi ngai lo, ka chau ania ka mu dawn tih leh phone dah chu rualin dawhkana zu no chu ban ka rual zat a. Sawmtei nen kan inkawp reng chung pawh hian ka thinlung hi ruak tlatin ka hria. Chu hmun ruak a awm tur chuan ramhlim awmi pawh ka duh chuang lo. A chhan chu Muanzualan a fawh lai kha mitthla lo lang zui thin bawk nen ka thinrim thar leh zel a. He sernung hi ka dam chhunga ka pai reng tawh dawn avangin ramhlim awmi hi ka pawm leh thei tawh kher lo ang tih te ka ngaihtuah zui neuh neuh a. Pindan kawngkhar kik ri chuan ka ngaihtuahna ata min ti harh chiang hle. Peih lo zetin ka tho a, kawngka ka va hawng chu ka meng deuh kawk a. Lalhnehpuii, Hei nang hi i lo kal tak tak ilo ka tih chuan a rawn lut fel der tawh. I hlauhawm loh ka tih kha. Engvange ka rawn kal ngam lo ang Masa hlih nu chuan a ti a. Haw rawh Lalhnehpuii, engti turin nge i rawn kal reng reng? I pa ka hrilh hmain haw leh nghal rawh, thutna lam pan pa ka tih chuan a nui ringawt a. A van tui hmel ve, dawhkana zu um leh no chu enin a inhup nui pat pat a. Tinge khatia min en vung vung a, ka ni lo emaw ni ti mai, keimah lal hnehpui ka nia lawm tih leh khuma let vel chu mak ka ti tawh tawlh a. A rawn kal ngam hi ka ring tak tak lo, ka fiamthu mai mai kha nia, pa hmingin a hriat vaih chuan a hlap nasa viau mai thei ni. Haw tura ka tih pawhin engah mah ngai lo tih hriat zet hian U Daniel engtinge awm a khaim? Ka bula rawn thu tha sauh sauh pah hian a lo ti ve a. A rimtui chek mai leh pangti lum thar thar te chuan min ur thei. I hriat reng kha va haw rawh ka tih chu Lalhnehpui. Amah ka en chu za map lo hian min lo en ve kar mai. Ka thiannu te inah ka riak dawn tih ka hrilh vek tawh, assignment kan ti dun a, chuan beer chu ka in ve tawh asin. Kiai zeuh pah hian a lo ti. Ka thusawi ngai pawimawh lo hle ni, zu pawh i in tawh ang tih leh thlit ka rual bawk. A teuh lo aw mahse tunah tak hi chuan ka in ve chhin chak. A lo ti leh. Paul Sawma pass rum khan ka intiam ang ngeiin t-shirt pahnih ka leisak a. T-shirt sen zawk leh kekawr dum mar tha taka hak nen hian a inhmeh reuh khawp mai. A T-shirt hma lam lah chu pawng bial kalh leh nghal a. Pa hmingah ka zah avang chauhin rilru chhia ka pu lo mai mai ni. Haw tura ka tih pawhin uipui thu hrilh ang hlauh a ni. Ka zu in tur mi rawn chuh pah a U Daniel tlem tia a inzui chu mak pawh ka ti tawh lo. Tunlai tleirawl ho ngam huai zia te ka ngaihtuah nem loh chuan mak tih vakna tur awmin ka hre lo. No hnih in hnu chuan a rui tan tih hriat zet hian U Daniela hi i zei ngawt ang tih ang reng sawiin lai zeta nui ar ar te chu hmuh nawm reuh mang e. Ka zei leh zei loh chu i hre duh em ka ti ve hmak a mai mai a. He tleirawl tei nun chan zirtir hlak a ngai min ngam lutuk pawh hi ka tan chuan chona a ni sa tawh hrim hrim. I ngam tak tak lo ang tih ngam tak tak loh tur an sawi ngai lo. Ka tawngkhum dana lo ti ve leh kher chuan mi run kher mai. A khanglang che chuan Lalhnehpui tih leh a hmui chhah lam fawh chu ka rual a, a lo indawh tawp. Ka fawh mial mial takah chuan ani pawn min chhang let har lo. Ka rin aiin infawh zei a, min kap ka lak sauh sauh pah hian min ham deuh tawn tawn bawk. Khum lamah ka pawm phei ta nih kha. Kum chanve kan thleng tawh bawk nen ni kir ruat la tan tawh a, boruak lum lutuk tur pawh zia khawp mai. Chawhnu lam a ni tawh tih ah Sawmtei te dawr atangin office ka pan leh mek a ni. Hna kan va en hnuah ka peng zuai kha nia kan ti tih pawh favang lama inneih kan sawi kai ve tawh a nih kha. Electronic dawr lian ve tawk tak an nei a, hei hi Sawmtei sumdawn bul tanna a ni. A chanchin ngaihven ru deuh reng chunga ka ngaihsak zui teh chiam loh. Ramhlim awmi pawn tunah chuan ngaihzawng dang a neih ve tawh ngei ka ring. La Ruby restaurant ka lut leh tur Mimi te thian thum rawn chhuak nen kan intawk chu kan phawk tlang ang reng khawp mai. Inbiak chu sawi loh kan inhmu kha hrim hrim a, hetia kan inhmu teh thut hi kan beisei lo tih a chiang mai awm e. Ehe, U Daniela chu i dam tha maw? Kan inhmu kha hle mai, nupui nei tai maw kan lo tia Mimi'n a tih chuan Sangbawi leh Peki pawh za lo takin an lo nui ringawt. Ka dam tha lo Mimi, favang lamah chuan kan save the date ve tawh mai thei le. In dam tha a lawmawm, ka nui ve bawk. Anih chu i nupui tur chu kan dine out tum a rawn kalpui ve kha niang tawh. Mimi pawh chu nui hmel a pu lui hram hram tih ka hre chiang. I hre dik e, nih ka luhsan mai ang cheu tih leh kal ka tum chiah. Tunah chuan Mahlimi pawh Delhi ah a awm a, Tata Consulti service ah a hlawh hnem ve tawh khawp mai. Hlawh tam lutuk tih tur ni lo mahse an chhungkaw ei bel ber a ni thei tai ka chhuang tak zet a ni. Nupui tha tak nei turin duhsakna a hlan che nia. A nui hmelah chuan a chhungril natna ka hmu a, ka ngawih zui reng takah chuan, Nih, kan kal ange U Daniel, class kan la nei a, Sangbuain a lo ti a. Duhsakna sang ber kan hlan a che, pekin a lo ti ve bawk. An kal zui nghal bawk nen kei pawh La Ruby-ah chuan ka lut zui ta a ni. Chutia ramhlim awmi chanchin ka hriat zui leh tak avang chuan ka rilru luah thar leh ti la dik ber ang. Hmeichhe simple tak thinchhia leh Nuih duh ve thin tak kha mitthla ka hmu chang chi ni ber. Tunah chuan hlawh nei ve tawh a, amah mai ni lovin a chhungte a chawm thei tawh tih pawh ka hria. Hetiang khawpa ka thinlunga hmun a luah thuk theih hi ka lo ring ngai lo a. Tuemaiin ka hmeichhe hmangaih dik tak min zawt ta se, ka chhahna chu Sawmtei hi ni hauh lovang. Ramhlimawmi hi ka lo hmangaih viau em ni tih te ka ngaihtuah chu ka inthing nawk mai. A chhan chu ka nupui tur hi Ramhlimawmi ni loin Sawmtei ni tlat si alawm le. U Daniel, i muhil tawih law? David-a kawngkhar kik thawm chuan min ti harh hlauh chu a tihzia hle mai. Muhil lo e, ka rawn kal tih leh ka pindan kawngkhar pan ka rual a. Ka va hawn chuan Solomon-a pawm chung hian a muhil a rawn harh a, hei, min men leh hrep dawn nih hi, a lo ti chu hmuh a nuam mang e. Bawihpuia chu va tawrh hlelhawm leh dawn ve lo kal teh. Solomon-a chu pawmin khum lam kan pan zui bawk a. Thlariat a tling ve tawh bawk nen amah lah hi chum si a, han pawm pawh hian a rit ve nalh tawh a ni. Solomon-a chu khumah thut tirin ka kap ka lak sauh sauh a, Mu chunga leng duai duai ka ti chiah, a mut loh kha nui pahin David-a'n a lo ti a, I chhe em mai a, ka duh dan danin ka lawm ang ka ti deuh hmuk a, Solomon-a chu lawm thiam lo min ti ngang mai, chutianga nau lawm pah leh inhnial pa kan rik barh barh lai chuan ka insum thei tawh lo, Ui ka pum ana vek tiin Sangtei leh ka nau an rawn nui lut nasa. David-a lai min sawt zui nghal zung zung bawk nen kan thawm a chang reng. Za lo takin ka nui ve thaw ringawt mai ni. Engei nuih chiam a, ka nu pawh rawn lang chhunzawm ve leh. U Daniel-a'n bawihpui a lawm ve a, Nanaui nen kan ngaithla ru a. A lawm thiam khawp mai nu. Nui chunga Sangtein a tih chuan tikhan nau zawk te fa lawm ruk ruk reng sela ni mai lawm. Ti hmerin ka nu chu a kal zui ve leh mai bawk a. Nui hmel leh mi rawn melh dan kha chu ka ngei zawng tak a ni. Hei, 11 leh chanve pel tawh, mu tawh ang u, U Daniel-a pawh mu duh tawh ang. Rei lo te kan ti tih hnua Sangtein a tih chuan ka va thlawp tak. Lo va chhuak hmasa teh u, U Daniel-a hi eng emaw sawipui tur ka nei, David-a'n a lo ti chu ka check hluk. Hlawkpui tur a vang leh dawn em ai David, va mu mai mai teh, ka mut a chhuak tawh tih leh blanket chin ka rual bawk. Englo ania U Daniel tih leh ka khum a thut a rual zui a, ka melh deuh rawm rawm a. Englo ti kual lo khan sawi vat rawh, ka ham zui bai bai mai. I ngaihzawng hlui te leh tunai khawp lai te pawh ni se han ngaihtuah vang vang la. Tun nge i rilru luah nasa ber ka sawi awmzia chu kan hmangaih hmasa ber ni lo pawh hi kan lo hmangaih thei hle niin ka hria. Sangtei pawh i ka ngaihzawng pathumna a nih hi aw. Nui sung chunga lo ti chu ner nang nang pah hian David eng ber nge maw sawi tum le? Min hrilh dui neih chuan sawi tlang tup rawh ka ti a, a lo nui suk leh nghal. Tu emaw ber chuan in rilru a luah thuk bik ve tho in ka ring a, tute mah hi inang kan awm lo a, mahse inang lo rau rau ah pawh mi danglam bik keimahni a chiang em em hi an awm thin a nia. Chu hmeichhia i thinlung a mi chuan pasal a la nei lo nih chuan amah chu thlang rawh, i thlang sual lo ang kan ti ve duah nih chu tih leh thaw rual zui. A ve bul bul che chuan nupui leh fapai nei dek dek a ka in la ri lei ti ve khang lang emaw ni le ka tih ve leh val to lo hla bawk a sa chhuak leh kher chu ka check hluk a. Chikawkaw seven a nih mai chu ka ti ve leh ngat a nih kha. Nu, Jimny hi ka hral anga thar ka lei teh ang. Tunhnah hian ka awt thar tlat ka tih chu ka nun min melh no lo hle. Ka sawi kha, lirthei chhuak thar pawh i lei mah ula a inkawl peih tak tak chuang lo. Thar pawh chu lei mah la nakin lawkah a dang i duh leh tho ang. Thingpui hang in pa lo tih chuan kan nui suk a. Kan thil duh leh awh a ngai reng a nih chuan hmasawn a har ka tih chu a hawi deuh hmak mai ni. Vawkniah zawn thla kan thleng leh tawh bawk nen ruah surin khua pawh ti hnawng chur a, han tei chhuah vel pawh chak awm fahran loh mang e. Ka inthlak zawh hnua thutkhawmna pindan ka thleng thla leh chiah tih ah. Daniel, na nau i pawh scooty thar a duh ve tawh ka ring tlat, tuna mi hi call rei tawh sia ka khawngaih deuh. A sawi ngam lo mai mai nih ka ring, ka nun a lo tih chuan ka harh chiang hle. Ka nau ka lo ngaihtuah chang tawh reng reng lo lawm le. A ni tak maw ti hian ti mai ang, tuna kan project hi kan zawh hunah ka lei sak dawn nia. December ni 16 ka pian cham a, surprise an remchang dawn riau ka ti a, ka nu pawn tha ti khawp mai. Kan nufa thuthlun hi fuh viau pawh ka ring, office turin ka chhuak zui ta a ni. Kan office peng ka thlen dawn hnaih chuan ni dang ang bawkin thil hriat chhuah ka nei leh. Chu chu ramhlim awmi nen kan inhmuh hmasak ber tum kha a ni. Ni e, helai kawngah ngei hian a scooty ka su tep kha a nia. Vin deuha ka va tawng khum tum leh mi pakhat nen kan buai zui tak dan te, a hnu leh zela kan inrun luih dan te nen lam khan ka hre chhuak leh uar uar bawk. He kawng hi midangte tana kawng pangngai ni mah se ka tan chuan kawng danglam bik Ka pal tlang apianga ka thinlung min phawrh sak tu ni kum khua tawh dawn a nih hi. Tunah chuan hna tha tak thawka hun leh ni te a chhiar lem ve tawh avangin sum lak luhna kawng dapa ar vu leh thil dang tih a ngai tawh bik lo tih ka hria. A buai ve dawn bawk nen thil dang a ngaihtuah hman vak ka ring lo a. Kei phei chu min ngaihtuah zui reng lo tawp ang. Mahse min hre chhuak ve zeuh zeuh thin angem tih te ka ngaihtuah neuh neuh hnu chuan engpawh ni se hlim takin awm mawlh ang che tiin Duhsakna ka hlan ve tawp a, hei hi atana ka tihsak theih awm chhun a ni miau si alawm le. Chawhma chhung chu ruah sur a ni mai a, office chhungah mahni thil tih lai theuh buaipuiin kan thu ni ber. Hetia office ka lut lam Cindy-in chibai min lo buk hmasa ber thin hian Mahruaii min hriat chhuah tir fo. Hringnun hian a tha lam emaw, chhe lam emaw pawh ni se, tute emaw hriat chhuah tur leh ngaih tur ting hi min hnutchhiah ve hrim hrim a. Chung zingah chuan Mahlimi leh Mahruai te hian tel ve ti ila a dik ber ang. Chawhnu lam anih chuan ruah han ta bawk nen na en turin Cindy bakah Samua leh Hriata te nen kan chhuak zui ta anih kha. Chutianga hun leh ni te liam zel takah chuan vawkhniah zawn thlah pawh ral ve leh ta reng mai. Mimi te thian thum pawh an exam zo tawh bawk nen ven khat chuan an veng ta phawt. Chutih rualin Daniela leh Mahlimi te inthen chhan khan an rilru a la kap reng bakah Tun thlenga Daniela'n hmeichhe lep chiah tak anga a ngai zui tlat hian an rilru tina hle niang. An inhmuh khawm tawh chuan an sawi leh nge nge thin a nih hi. U Daniela khan a ti tak tak nge fiamthu niang le? Fa vanga nupui nei tum thu a sawi kha pekin a tih chuan a sawi leh ta. A ti tak tak te pawh niang chu min block daih sia hmai chhan a biak la duh bawk si lo a. Ti ngaihna ka hre tawh lo, Sangbuain a lo ti a. Nia, buaithlak khawp mai. Mahse remchangah biak ngei ngei tum ang u, Mahlimi ngai khaw lo lutuk pawi ka duh lo hrim hrim. Mimiin a lo ti ve leh chu than ti tlang hle. Inrinnia an bazar haw lam restaurant an chawlh lai a ni. Kei chu Muanzuala hi ka ten ka haw ngawih ngawih. Khawi i lo kalna hian ka hmu ve zeuh zeuh leh nghal a, a hmel ka hmuh rualin mood a off nghal vek zel. Mahse bul ber chu ka nu ni sia, pek hi chu a thinrim rualin a inthiam lo thar leh hnuhnawh. Khatin inthiam lo tawh suh pekpui, keini pawn khatiang thil kha thleng ang tih kan hre lawk bik hleinem. Sawi pawh sawi tawh teh suh u, engtinge pasal nei mai tawh tur lakah khatianga chet duh reng reng ni. U Muanzala chungchang chu sawi tawh lo ang, Mimiin a ti chiah. Kei chuan ka u peih tawh vel lo e a, Muanzuala Muanlera Muan hmui dawt zawt a nih kha. Nui lek lek leh tum hman chunga pekin a lo tih chuan nui leh rih. Awi enteh u, a chhe lo tawp saw, Mahriak te a thu saw tih leh a thiante tur sek a rual zui leh nghal chu Mimi leh Sangbawiin an va ngei hmel tak. I va han ler tak, pek panda in pa ka hrilh khawp ang. Mipa chhe lo hmu thei si, kan titi in persan thei lutuk, Sangbawi chuan a melh zui ram ram bawk nen an inhnial tan leh nghal. In inawm, ei vat vat ila chhuak vat ang, mission impossible kan neih kha. Nui chunga Mimiin a lo tih chuan inkhak hlak hlak pahin an ei zui ta melh melh a. Rei lo te ah an inpeih zui mai reng a ni. Daniela hian Mahlimi hi ngaidam thei lo pawh ni se an thiannu ngaihdan hi dik an tih loh vangin hmaichhanah biak ngei an tum fo tawh. An contact number a la block reng bawk si, tun thlengin an hlawhchham rih chu nih hi. An ngam tlak deuh te phone hmangin han call thin mah se, anmahni tia hriat rualin a off hmak zel si a, an beidawng ve rum rum fo mai. A office a kal chilh em chuan ngam chiah bik si lo a, kal chilh pawh ni teh reng se, a lo ngaithla duh kher lo thei a, an thiannu tana thahnem an ngaih luatah an huat hlen tir daih ang tih an hlauthawng ve hrim hrim bawk. Daniel-a hian hmuh reng thei lo bakah an hmuh chhunah lah engmah sawipui thei ni ngai lo va, thinrim ru teuh chunga an thlir liam tum pawh a tam hle tawh reng a ni. Favang lama nupui nei mai tawh tur a ni leh nghal a, hetiang a nih chuan an thianho ruahmanna i hlawhchham mai lo ang maw? tih hi ngaihtuah tham tak a ni awm e. Sar pawnah hmu duh chen awm a, Paradise Land Hotel-ah thian hluite nen kan titi lai a ni. Lo luh tir rawh tia thian te lam ka hawi leh chiah. Sar hmeichhe pathum an nia an rawn lut zak a, reilo te kan lo be lawk ang. A hriat ngei ngei tur thil pawimawh lutuk a awm an ti. Security na tih leh te chuan a misuai te chu Mimi te thian thum bak an ni lo ang tih ka hre mai a. An rawn luh duh loh chuan a pawimawh tak tak lo nih chu a rawn chhuak hman lo va ti rawh ka ti deuh hmuk a. Aw le tiin a kal ve nghal mai bawk. Enge ni ta, pawimawh awm em ni? Tluangpuia'n a lo ti vat a. Awm lo ve, mi thenkhat te hian an duh hun hun an koh chhuah thei ni tura min ngai nge ni? Pawna min hmuan tum ziah hi ka hne ka ti deuh hmuk a. Tute nge ni reng reng a, eng chungchangah nge a lo tih chuan, A, theihnghilh rawh, zanin chu hun nuam tak hmang teh ang, ka nui tawi tak ringawt. Tluangpuia leh thian dangte nen hian college kan kal ho a, hna hrang hrang thawk an awm bo hnuah mahni khan kan inhmu leh hlawl kha nia. Anni zarah hian thian hnuite nen pawh kan inhmu ta zeuh zeuh bawk nen. Reunion pah fawmin hotel ah hian kan party zui ta anih hi. An thian thar te nen a rawn kal bawk si a, chungte nena kan inhriatna chu mit khap kar lek tak tak a ni. Sap hlan play dup dup leh nula ho han lam hah hah mai te hi mawi dangdai riau. Hotel lah hi kan contract tih an hriat vang nge fakna tawngkam an ui lo tlang hlawm bawk a, hriat a nuam hle. Sir, a hman hun ka lo nghak mai ang an ti, security bawkin a lo ti leh chu ka check hlup mai. Aw a tha, an duh chen chen awm rawh se, hmeichhe luhlul deuh te hi ka ngai thei tawh vak lo. Ka vin deuh bawk nen security pa chu meng khup lap a, Awle sir, ka va hrilh leh nghal ange lo ti. Enga, hrilh a ngai lo, i hna pawh a ni lo, tha takin duty la tawk. Anni chungchangah khan vawi khat mah min lo be tawh suang che tih leh ka no dawm lai thawk khat piap ka rual. A va hmuh nawm awm ve, Tluangpuia Zawnram thiar zo lo let leh chu lo nui thaw nghal a. Piah deuha nula pali ding te titi lai ka lo thlir tui deuh ni. A rawn let lai ka lo hre lo reng reng, Emily chu chu nalh ve chiang alawm tiraw a lo tih zawm leh chuan ka nui ve ta nge nge. Hmeichhe nalh tak te aia thil siam mawi hi mipa mit an awm chuang lo an tih kha ka tih chuan a dik ang enteh a pian zia nalh zia te saw kan nu nen sawn an inhria a kan inhre chhawm ve ni mai. Nichin a inbiak lai pawh khan a melh eng emaw deuh tlat che ania a lo ti chu ka va awih kher lo tak. Awi awm lo emai kan nu tluk ve tep a ni ka ti chiah a lo nui suk ringawt. Ti teh an ti ti saw va zawm ve teh ang in nu lai rawn hruai thei bawk si lo ti leh min paw rual zui bawk nen ni rawh se tunlai chu kan inbauh deuh a a tih tauh peih chhung chu ti tau ve mai mai teh se. Emily saw hriat chian deuh chak awm ta riau ka tih chuan nui chung hian ka phei mek tawh zawk a ni. An bul kan va thlen dawn a min lo hmu chiah nui sang hian Emily chuan min lo be nghal a. A incheina mai ni lo a tawngkam leh hawiher hrim hrim hi changkang reuh tlat alawm. Midangte lam en pahin kan titi chhunzawm ve ta a nih kha. Chutianga hun nuam tak kan hman mek lai chuan zan dar sawm pakhat a ri dawn hnai ta bawk nen kham lo tak chungin hun kan ti tawp zui ta a ni. Han phun nang nang tawk pawh an awm hial reng a ni. Hotel atanga an han chhuak chuan kawppui theuh te kuain an pai leh nak nak thin. Kei pawn hotel kawt thleng ka thlah hlawm a, ka hawi kual vel pawh a mi mite thian thum hmel ka hmuh lo vangin an haw ta nih ka ring. In haw ta nge nge maw ramhlim awm i chungchanga min biak in la tum fo hi ka hne tawk tawh viau cheu chhungril a nui var var hian ka ti sup a, thar pan ka rual zui.